ka Thwnthu chiar te hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chowa Thwnthu Ngaihnawm tak tak ron ti chua zel ka tumang tuna kan Thwnthu ngai thlak tu chu Arabian Nights ani manlai lal ram chanchin ziana buwa chuan Persia ram chanchin a chuanga aram then oma chuan China te omin lui ro pui tak Ganges lui aluang rui maya chutalal sasani day te chu kumzali chuang zet lal an lo ni to chung jinga lal ro pui tak pakhat chuan fak a hlo hle maya a khwa le tui te chuan an za in an ngai sang hle a an hmangai em boka chuti lai ro chuan a then om lal ram te chuan an hlau em thunga a thi phei chuan a hma lo lal to te ai na sat taka ram hausa le thil te thein a thi sarani a fapa te pahnih an pa hmangai em tu te chuan an pa in a thi san chu an tuar em maya a bik takin a fapa upa zawk shariar ta chuan a har sa tak zet ani a chat chu lal ai o tu turani a alal naram te chu anaw nen in trom thei ani silo kumsom ro a rel hnu phei chuan nuama ti thei ngang lova an lalram ro pui tartari chu Persia lalram atang chuan tanin anaw chu lalram thar adin sakve ta hial ani ti chuan he sultan Shahriar hian tupui khovel aipo an khovel aipo na sa mangai hi aneya nuama ti ber chu anu pui du tak chu a hual vela thil thatin reng da tele thomhno le tere upo a thaber ber pek ania chung te wang chu ani ngei mai anu pui du le hmangai emin arin omlo santi a hriat chhuat hnu tang chuan alo dang lam zo ta ani a khon bol te chu ko khomin rowan rela anu pui chu thi turin an ti ta a anu pui thi na chuan a vot chena sa hle mai meichia a huana chu alo na sa ta em maya khowela hian meichia te hi an om tlem po le a thani mai a ti ta hial maya ti chuan tlai tin nu pui thar a nei zia a tuk zinga a khon bol a grand visor mu lain a rek hlum thina a grand visor chu alal nu pui tur zon sak tu ani boxia a hna chu tho hrom a ti em maya nima sela du thlan tur dang a nei silo ti chuan ni tin mei chuan lalpa in nu pui thar a nei le anu pui thar te thi chu a hmuta zia mai ani hetianga an lalpa ber a om tak awang chuan a khopuya chuan hlauna la sa takin a tuama taple lungai a chiao thom chuan alo khata ni in pakhata pa chu a fanu a chana wanga a tra lain indanga chuan nu chuan a fanu hmalam hun rap thak tak awang chuan hlavin alo khur bok anga an lalber hner atanga mal somna tam tak an don na thin aya chuan tuna chuan an chunga an chhia alo om da thung ani a khon bol upa chuan fanu pahnih aneya a fanu upa zawk chu shehera zeiti ania ano pang zawk chu dinar zeiti ania ano pang zawk dinar zeiti chuan ama anga meiche dang telaka handang lamna em anei lem lo ma sela a u zawk shehera zeiti ero chu te sen ron lowan saina fingin a hwai sena apa chuan damdoi lamte history le art lamate azirtir tu turin a thaber ber a roi saka chuwang chuan thiamna lama po asan to te reng nen chulal rama po chuan ama hanter phatur khopa nal le mel tha an om lo ani ni kha chu konbol chuan a konbol pa chuan a fanu a chuan em le a hlimna thlem tu chu a bia a fanu chuan kapa thil bil du che kaneya min ti hlo tin sak thengem atia apa chuan ka hnial theinang che omzenei tak le dik tak min dil thin sia atia a fanu sehera zeiti chuan ani chuan min lo ngai thate hei kan lalpa khosak dan rap thlak tak mai le nu te ho an fanu te tana thlabar em te hi ti top ka du ani an fanu te po chan him ka du ani atia apa chuan chu thil thata ka ni chu ma se chung chu engtia han ti ngei tuma ti in a han zota sehera zeiti chuan kapa nangma hi kan lal hne na anu pui tur ni tin a thar ngai to sak tu inia chuwang chuan kapa ka ngen che ni min ngai sak zia hrang chung hian lalpa nu pui chu ni turin min phal sak ro ati tamaya khon bol pa chuan i a tamai em ni
eng thil nge chu tiang ngei tu ana te chu ilua khan thun tamai tura te chuan sultan nupui te chunga enge thleng thin ti te chu ishe ve vek to nge ang chu ti in a fanu chu amel khoi maya a fanu chuan kapa ka hrialawm chu wang chuan he ka ngei tu ana wang hian ka hlau hlei niam ka lo thi ta ni chuan ro pui takin ka thi dawn ti na ani maya ka hlaw tling ani chuan kan ram tan hian thil tha tak ka ti ani dawn a sin a han tia apa chuan om zia om lo chu tiang chu ka rem ti thei dawn lo reng reng sultan chuan i thin hnuna chemte in vitro ati chuan ka ti ngei angai po ani ang o eng ang pa nge mo ka nia hetiang ang din hmuna kom tak mai le a thi chu hlau lo po ni mala ipa lungai ta kom tur tal hi hlau ta che ati ni si har ze ti chuan kan dil le tiang che kapa ka dil na chu min phal saka ngem a han ti le a apa chuan enga nge bo ilu lul tlat mai le eng vai nge i chet la tur lam chu i tum tlat mai le a han tia ma se a fanu chuan a thil tum chu len nge e du sia apa thu soi chu a poisa du si lo a topa zong lungai tak chungin apa chu an lal sultan hena chuan a kalta chumi tlaya sultan nupui tura tan chuan a fanu ngei a hruai tur thu chu a va hril ta a an lal sultan in chu thu hriat chuan mak ati na sangi mei eng tin nge hetiang thu tlu na hi i siam thei i fanu ngei nun na i hlan ti na ni sin atia konbol pa chuan lalpa a du dan ania a chunga thil lo thleng tur thalo tak po in a dang thei lo ani atia konbol pa he thila hian ti sual om thei lovang hei hi hrengreng te anun na chu nangmah ngein i lak sak dawn ti na ni chu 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 i thei le si lo ani chuan i lu khan a tuar nge ang ti ka tiam e a han tia konbol pa chuan lalpa eng po ka chunga thleng dawn po ni se i thu chu ka oi zelang pa po ni mai la i konbol pa i mi ka ni sia atia chuan sultan chuan a fanu chu a du hun huna a hnen a ron hruai thwai tur chuan a ti ta a konbol pa chu ina ava haw chuan thil thleng chu ava soi chuan a fanu sehera zei ti chuan a chunga thil lom ber lo thleng ang mei chuan a lo lom hle maya apa chuan a du thu samte a ti hlaw tling sak dawn tak awang chuan lom thu hrilh mol mola masela apa chu lungai em ema ala kun reng awang chuan apa chuan chutiang a thutluna a siam awanga in chhir lova ala lom zawk ngei a beisei thu te kha a hrilh ta ni ti chuan pasal a neina tur atan chuan in buat sei turin a kal ta a chuti rual chuan a nau dinner zei ti a bedu ani ti soin ron hruai turin a chah ngal boka an unawa an omhnu chuan a nau hnena chuan heti hian a soita a ka nau du tak kapa hian lal ina sultan nena kan in neina lom na tur nei turin min hruai dawna sultan chuan a pindana min hruai dawn huna chuan a hnena kan thil dil top ber tur atan nang chu pindana i lo om ve ka dilanga chutiang chuan ka dam hun chhung top na le ka thi dawna i bula ka om thei nan chuti chuan ka beisei anga ka nge na min phal sak chuan i hriat reng tur chu zing khowar hma dar kar khat vela min kai tho nge nge min kai tho nge nge tum tur aniang ti chuan heti hian i ti dawn nia ka u du tak i mu hil lo ani chuan ka nge na che ni lo chhuah hma hian i Thwnthu Ngaihnawm deuh deuh zinga mi kha min lo hrilh te i tinga ti chuan Thwnthu chu ka hrilh dawn chia hetiang kawng hian kan rama he kan hlau na le thla phan na te hi ti re thei ka in beisei ni atia anau dinner zei ti chuan a u du dan chu tha taka ti atiam ta ani hun a lo thlen chuan konbol pa chuan a fanu sehera zei ti chu lal sultan hnena chuan chuan hruain lal hnena chuan a va hnu chhiah ta a sultan ni lo hmuh chuan a hmai khuhna chu a han honga a hmel a hmuh chuan a hmel that zia chu mak a ti zawka mahse a mit a han en chuan sehera zei ti mit tui parol teuh mai chu a hmu ta a chan han zawta ani chuan lalpa unau nu ka hmangei tluk zeta min hmangei ve tu ka neia ani chu kan mut pindana zan in chu alo mut ve phal hram ro ka dam top na ber tur ani to sia ti in angen ta a sultan chuan a khongeia ti chuan a nau dinner zei ti chu ron hruai tur chuan a ti ta a
darkar khat vela khuwa ala var lo tia chuan dinner zai ti chu lo thowa a u ngen ang le lo hrit lawk to ang chuan a u chu a kai thowa ka u du tak imu hi lo ni chuan khongai in ni lo chhuah ma hian I Thwnthu Ngaihnawm tak tak te kha min lo hrilh ta che ka ngai thlak tawp na te ani tawh dawn sia atia sehara zai ti chuan chhang mai lo chuan a pasal sultan lam chu hoin lalber kanau min nge na chu ka ti hlo thlin sak min phal sak the ngem a han tia sultan chuan phal tu ke a lo tia ti chuan sehara zai chuan Thwnthu chu a han soi tan ta ni sumdong pa le genius hmanla hian sumdong mi hi a awma a hausa em a sumdawn na bung ruwa anga a in le lo a nei that mai baka poisa po anga em boka a sumdawn na thil awang chuan hmun hrang hranga a zin te angai thina ni khat chu hmun hlat taka a kal angaia a sakawr chu buat seia a bag te a kenga biscuit le dates khazur te a pai boka a chan chu thlaler hmun te a kalpel angai dawna chung hmunah te chuan eitur a awm dawn si lo ani a kalna tur hmun te chu thlengin tlawng taka a tih fel hnu chuan in lampan chuan a kal leh ta a nili laia kal hnu chuan ni chu a sat na sat em awang chuan kangsir thingbuk hlima chawlh a ril ruk ta a kangsir khawkherh kung bulah chuan luite tui fim tak a awma chu luite tui fim tak a va hmuh chuan chulaiah chuan a sakawr atang chuan chhukin a sakawr chu thing pakhatah chuan a thlunga tui bulah a thu ta a chutah chuan a bag chu phorin a khazur leh biscuit te chu a ei ta a chutia a thil pai te chu a ei pah chuan lungte chharin a vei lam leh ding lamah te chuan a vom vela a chaw bei tham tak a ei zawh hnu chuan tuiah a kut te chu silin a hmai te chu a han phih a chutia a insil thlan dalh la chuan genius lian zet mai thinrim hmel em mai Ngaihnawm kul ruang mai keng hi a lo kal ta mai a chutah genius chuan orap thlak tak mai hian thovat ro ti chuan ka fapai thangin ka that ve dawn che ni a ron ti ta mai a a soi pah te chuan a au cher chhuai mai a chu sumdawng pa chuan genius orap thlak tak le a Ngaihnawm la awm tak mai te chu lau te ma se a khur dur dur chung chuan o kapu hetia thih mai chu ka phu thei dawn em ni atia genius chuan ka that dawn che ni ka fapai thangin a ti le a sumdawng pa chuan ma se engtin ngei fapa chu ka thah theiang hriat pawh ka hre reng reng hlei nem hmuh pawh kala hmu ngai lo reng reng atia genius chuan helai hmun I lo thlen khan le ah hian I thu ni lawm ni chuan ip te atangin eitur te la chhuakin hi ei ti ro chuan I ei pa in lungte te chharin I vom kual vel ani lawm ni han tia sumdawng pa chuan o adik a lawm chutiang chuan ka ti lawm atia genius chuan ni re ge chuwang chuan a lawm ka soi thu chunga lungi vom kual vel lai khan ka fapa chu a lo kal lai tak ania I lung pakhat chuan a mit a fua chuwang chuan a thih pha a tunah hian ka that ve dawn che ni a ti leh ta sumdawng pa chuan a kapu mi ngai dam ro a ti chul mai a genius chuan ngai dam na awm lo wang atia chupa chuan ma se ka tum reng wanga I fapa chu that ka ni si lova chuwang chuan min zuah hram ro a han ti le a genius chuan ni lo ve ka fapai thangin ka that ve dawn che ni ti pa chuan sumdawng pa banah chuan a man lawka le ah chuan a theh thlua a Ngaihnawm kong vui mai chu a lu chungah chuan han lek kang ta sumdawng pa chuan a thingei dawna hriain a nupui leh fa te a rawn chhan chhuak chul chungin poi a khawih lo ani tiin a rilru chu thlak tir a tuma a ri chel chul mai a genius chuan a Ngaihnawm lek kang chung chuan chupa thusoi chu a soi zawh hun an nghak le ria ma se a ngei thlak zawh tak hnu pawh chuan khawngei na a nei ta chuang lova chuti lai chuan sehera zai ti chuan khua lo var ta ti a hmua sultan chu hma taka thovin a ro rel na hmunah a kal thin ti a hriat awang chuan a Thwnthu soi lai chu a ti tawp ta a a nau dinner zai ti chuan a va han Ngaihnawm tak em a lo tia sehera zai ti chuan a chhun zawm na pawh Ngaihnawm a sin o nang pawh in Ngaihnawm I ti ngawtang sultan hian ni khat dang min la dam tir phala zana ka hril zawm leh thei che chuan a han ti zawma sultan Shahryar an thu soi lo ngai thla ve kar tu le
Ngaihnawm lo ti ve em tu chuan a ril ru chuan nak tu zan chu ngak le phut ila a Thwnthu a soi taw phuna ka that thei reng tholom le ti ril ru chung chuan a phal sak ta a heti hun chung zong hian kon bol pa chu ril ruwa helkam nei ti hriat tak hian a lo awma ma se sultan a chambara a lo lut a han hmu le a han hmu le ni danga a ti tur rak thlak tak mai ti tura thu a pek thin anga thu a pek tak si lo wang chuan a lawm em maya a tuka chuan khowar main dinar zai ti chuan a u sahera zai ti chu a kai tho le a ka u khawngin I Thwnthu soi kha han chhun zawm le ta che a tia sultan shahriar pawh chuan anupuin a dil le kher chu ngak lovin soi zo ta che genius le sumdawng pa ti Thwnthu chu keipoin a tawp na chu ka hre chak a lawm le a lo tia ti chuan sahera zai ti chuan a Thwnthu soi lai chu a soi zawm le ta a chu tiang chuan tuk tin chuan lalnu sultana sahera zai ti chuan Thwnthu chu soya sultan lain a soi zawh hma chu a lo dam tir ta zela tihan Thwnthu chu a soi zawm ta ni sumdawng pa chuan genius in a anun na zuah atum lo ani ti a hriat chuan thil pakhat le chia khawngin kanun na himin pawh sei sak hrang ro reilo te chaw aniang reilo te chaw tak tak ka va hawanga kanupui le ka fa te ka va mang tha turin le ka ro hnu chhia tur te va ti fel turin chuan ka lo let le hunah chuan min that tawh mai dawn nia tin a ngen le ta a genius chuan ma se I dil ang chuan lo chhuah ta cheila I lo kir le lovang ti ka hlau ani a han tia chu sumdawng pa chuan ka zawm na chalin ka tiame ka lo let le nge ang tin a changa genius chuan engtiari nge I mamo ang tin a han zawta chu pa chuan ka tiama che thasawm pahnih chia heng thingbuk hnuai hian I tan ka lo lut let le nge ang a tia ti chuan genius chuan a kal san ta a chu sumdawng pa chu a hlawna a re fel deuh tak hnu chuan a sakawr chu siam fela in lampan chuan a kal le ta a in a va thlen chuan a nupui le a fa te ho chuan em in an lo lawma ma se ni chuan hlim taka kwa ta lo chuan nasa tak mai chuan a tap ta mai a chu tia lung che taka han tra ta ka chuan thil thalo tak engemaw a awm ti an hre mai a chuta a nupui chuan a pasal hnenah chuan ka rei eng thil nge ni chungah hian thleng ni khawngei takin min han hril te ti in a ngena a pasal chuan kum khat chia damnan hun ka nei ani a tia chuan a chunga thil thleng zong zong genius a tawh dan te le kum khat ani ve le a tha tur thu te chu a hril veka chung zong zong an han hriat chuan na sat takin an tap ve ta a atuka chuan a hmasa berin sumdawng pa chuan a sum dawn a chung chang chu a en fela a leiba nei te a rul zova a thian te hnenah present te a pe a miri thei te pawh nasa takin a puia asal te chhuah vek hnuah a nupui fanau te chan tur a dah bawka reilo te a kum khat chu a lo ni dawn ta mai a kal hun chu a lo ni ta a tan chuan han in vai liam tir chu har sa ti hle mai a ti chuan hre hle ma se a kal ta a a lo awm na hmun tur genius nena an in hmuh na hmun nge a chuan a hun taka a lo awm ta a sakawr atang chuan chukin lui luang bulah chuan thuin lau chung chuan genius chu a lo ngak ta ani chuti a lo nga lai chuan a lampanin putar pakhat hi a lo kala sakhinu a ron kai boka an hanin chibai zo chuan putar chuan kalo zo thei chengem u naupa he thaler hmun genius swal deuh te tamna hian engin nge ron hruai thleng che a heng thingkung mawi tak tak en hi chuan tuma lakal ngai lo na te pawh a ang na in rei tak han cholna atan chuan hun hlawm tak ani sin a han tia chu sumdawng pa chuan a lo kal chan zong zong te an soi chuan putar chuan makti takin a lo ngai thla hei thil ton hi a mak hle mai genius nena in han in hmu le vel tur chu hmu ve ka chak reu mai chu wang chuan ka lo awm ve hri te ang ti in a bulah chuan a thu ve ta a chutia an lo ti vel lai chuan putar pakhat uidum pahnih in an zui hi a lo thleng ve le a a ron chibai hnu chuan eng ti turin nge helai hmuna an awm ti te a han zawta putar zawk chuan sumdawng pa thil tawh le chumi awanga genius an lo ngah thu te a lo hrila putar lo thleng thar pawh chuan chung thil an hriat chuan awm ve ri chu a duh ta a eng thil nge thleng zel chu hriat ve a chak awang chuan an bulah chuan a thu ve in
Genius chu alo ngak ve ta ni chute thu chunga an ti ve lai chuan pa pakhat hi alo kal thleng ve le a ani pawh chuan chulai hmuna an awm chan te a rawn zawta a chan an han hrilh chuan ani pawh chuan thil thleng tur chu hmuh ve a duh awang chuan an bulah chuan a thu ve ta a nakinah chuan ral khatah mei khu chhah tak mai vaivut khu ang deuh hi an hmua chu khu chhah tak mai chu an lam hnaih chuan alo khup phei zela poile khatah a bawh thuta a aia chuan Genius chu alo lang hlawl mai a ani chuan ngawi rengin sumdawng pa banah chuan a rawn kai thut mai a a ngun hnam rap thlak tak chu lek kangin thorawh ka fapai thangin ka that dawn che ni a rawn ti lia chu vele sumdawng pa leh putar pathum te chu an ruma an tap ta chiam mai a chutah putar lo kal hmasa ber sakhi rawn kaitu kha Genius ke bulah chuan a rawn bawk thlop a o Genie telal fapa khawngei in thinrim na te kha dah tha hri hra lamin lo ngai thate ka chanchin hi ka hrilh dawn che ni he sakhi chanchin nen hian chuti chuan tuna sumdawng pa chanchin ai turu zawka i hriat chuan i hremna tura i tih hi hmun thuma thena hmun khata i tlak hniam theih ngei ka beisei ni a ti a Genius chuan a ngei tu awang panga a tawpah chuan a tha lawm ka rem ti e a ti ta a chuan Thwnthu chu kan lo sei zawm zelang a leh peka